like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Voina kan ti tur kan ti ma hian testimony dang dai deuh mai hril tur cheu ka nei a nimina Australia train karon thlok ho chia ti chuan jing kara ka phone chu kan on rual chuan news mak tak mai ka hreta mosul chu IC satanga chhuwa zalen ani ti hi pathian hi ti makin ti vem kha caliphate hun to ba an puan na mos ro pui bera ISIS te rap thak taka ro rel na an chelek na hmuna chu mos lu cheto ma a ngei chuan ni reilo te kalta ring tu ten tong trai na an huai hot kha avan tha em avan ro pui tak em testimony reilo te hril lok ka du cheu chu tual that tu ISIS isu ne na alet dan ti ani chu thon thu a chon pathian chu tu na hian Middle East ram le a che vela na satakina in ria tira Muslim tam tak chan chuain an nom me ka ni ti kumza tam tak liam chung hian kan hmu ani isu chu ama ngei var veka in thuam angin ain lara kan zin na then khata chon altar calls po kan ti thadu lova ni kumlama voi li ngota oma chuta chon tungai mi pakhat awara in thuam mu ti in kan zota mi pui tang chon ba na ron phara lalpa chu mi pakhat Abraham hne na khana in lara ani chu ralta na hmuna tang chuan a ko chuaka ka chan chin tha puang tu tur ilani dona Muslim makta duai tam tak thinlung ila hneang ti te in chupa chu hriak thar a thia chupa chon kem chu a chhuwa sana ti chon pathian ina hruaina a chuan akal topa mitam tak chan chu an ni ta ISIS chuan ani chu an lo hmu mo ta ama that tu tur Syria tangin Iraq an tir lu ta ni chu thu thang te chu ama ngei pona hria mitam tak te pon an zil loka anuna chuan thil thalo lo thleng tur war taka hlau tu te an lo langa chuta chuan a hring nun a hun ton to a voi khat nan hlau na lo thleng ta mi te chuan ha damla hetiang hi ban san ro nangma chau in ngai tua lovin I chung te po ngai tua ro mi zong zong in idin hun la om zia an hria I chung te I fa te ngai tua ve ro ti in chuta chon Abraham chu hlauna ina buana ko ani ti achiang si ma se har sana sang sang chona bo buaya ama chu thing mystery ania ta chona testimony hi cher chua ka duwa martar te o tia an chuania hei hi thu dik tak chu ania ni kha chu in pon lama thing zaina man ruwa te nen ain chop nok lai chuan voi le khata blade churon per chuakin aka a atta kha blade khan inchi slem te ania minemo kha blade khan inchi slem te ania minemo atta se chuan a shoka a artery a khoi poyanga inchi slem te sangin atta se chuan amita del ngeyang thi nuang chunga makti taka omlai chuan pathianin a hnena thu a soi a hreta ke hian inun to phun tura chuan thu nei na ka nei hlau suang che ti in chumi nu reilo te a chuan ISIS assassin pakhat fadi chu a hnena ron kala kordum veka in thuamin chem te nen in tiam na tak tak ne na ina ron kala chutia in vela ring taka aw chunga aron kal chu Abraham chuan alo hmu chuan ron pen chuakin ring takin ram huailal chuan athunun che a nima sela isua chuan a chua zalen don che tina lo hrila enge lo thleng ta chutia soilai chuan chupa chuan chemte ne na ron pana chutia ron pan lai chuan chupa chu a khur ta chiam maya Abraham soidan chuan chupa chu chua ta tlu noka achem te chu thawa Abraham chu tol thatu bula chuan kalin enge lo kal chan enge idu ti na zota chu tol thatu pa chuan a hnena chan dam na ka hredu ani ti na soita ti chuan chu mi hmun ngeya chuan chu pa hnena chuan chanchin tha hril in oma tharau thiang hlimin a lo lua khata
pathian thu a hril zela chupa tual that tura local chu chanchin thrashil tu evangelist ni in chu a chua santa ka ngai tua tun huna hian hlauna hne tur hian pathian kan faka kan za hi anga yani kan nun phunga pressure sang sang kan tonga hlauna na sa takte ril rubuai na sa takte thil tam tak zom turte kaltlang tur tam takte om mi tam takte helaya kar ni cham turin in lokala chakle zual turte wai sen zok turten engza ta tam nge kan kal khom thei ti ain kar le zir tom nia engzat nge kan thon theyang ti zok kha chu wang chon trong trai kan duwa he room chung om zong zong te hlauna tharau chu pathian minga chua zalen an ni theinan ni zana ka fanumu tur khuma ka tha chu kumru ka nia thim hi hlau em maya ti chon he chang hi voi tam ta ka soi chua puya tara ka soi ang hian soi ro lau na tharau ka nei lova thil ti theina te mangai na te ril rufim takte ka nei zo ti in chuta chon trap chungin lau na tharau ka nei lova thil ti theina te mangai na te ril rufim takte ka nei zo ti in voi som chuang chu tia soi nuwa chuan ole ka hria atita achang chon kanin mamo tona achang chon ke mani kanin shilanga ya achang chon kan tharau ngei kanin shilanga ya ole inin ringem he hiti ka duwa he testimony kan ngai thla ka tang hian thil hi kan thia anga ya ni tun huna hian hlauna wanga har sanna tok te khaban lo phar turin ka ngen du chewa ril rulam har sanna tok te inomem tunge chu azalen du le tun huna hian trong trai na po lo mang mai la thara vi min thia tir chu hemi ruma om tam tak te hi kar le loka mun thim le har sa ber lai kal tura thu pek po kan ni thei chu nang ma ni neya tuma an kal lo na hmuna kalingai mai thei khovela mun thim bera po ngai thateu chu har sana ton tlang dan chu nang man i nei lo ani chuan i pe chuak thei don lo tuna hian in zawine ban pharin thlarawin i tong trai rualangu le tong trai ngu le lalba tun huna hian hne na kan puange lau na hi atop ta e lau na chuan hmun achang ta lo lau na atop ta